A nih leh hmanlai deuh pasal tha tena lui kamah sak sazuk an um a, ruak vek te hian an um a, an um chau an an um pha ve mai tih ang deuha sawi lek lek te hi awmin ka hria thil awm thei a ni awm ang em? E, thil awm thei lo vang. I mai ila ka hre lo le. Ui erawh hi chuanin ui fing chuan tikhanin A changtuten an lo chan lohna an tlan chhuah luipui luipui an kan khanin an um tlang chho leh a, lehlam tamah an um a tikhan luipui bawk khan rawn pan leh a, an rawn tlan let leh a. Khatiang khan an chau an chau ve mai a. Chutiang a nih loh chuan mihring han Um chauh mai chi chuan ni lovang sazuk te chu. Umm. An thawl tha zet zawt em alawm. Nia, mihring tha atan chuan a huphurh awm lam hian ka ring a. Umm. Sawi hi awm ve leh zauh thin a, a mak tawn viau in ka hre thin nghe nghe a. Chu bakah nia thil hi min an sawi hi chuan le dawt va tih tak hi awm thu hi awm si lo a. Umm. Hei lasi ka hmu a, a zahmawh kham phei zawngin a awm han ti te. Kham pheina tur hi a awm hran pa lo reng hmeichhe zah maw? Mihring ang an nih si chuanin ka ti deuh thin a. A awi awm lo deuh em aw phei ka ti thin a. A chung a hran a, an hmu a, zah maw thleng an hmu a, a kham phei an han hmu te hi chu a mak mang e aw, kham phei kham pheina lai tur a awm dawn em maw ni? Ka ti deuh thin a ni. Tu dan takah maw a kawr zaiah rem takin a awm kha a ni a. A kham phei tur chuan a inrem thei mang lo a. Thil ngaihna pawh awm lo. Tin, mahni ka kawm pakhat hnenah pawh ka sawi nghe nghe a, a mihring ang pian a rawn piang tawng a tinge serh kham phei tura an awm leh tut si ang. Mihring anga rawn inlan tawh lawh lawh si a ka ti deuh a maw? A nia lo. A mak dawn ka hre riau mai a, kham phei dan kha a rem thei lo. Fa hial han nei teh pawh hi an awm ve nawk mai a mak ka ti a. A mak lamah te chuan hmu ta sengin tin engemaw ramhnuai an va kal a han hmuh sual chang te chu awm awm te chuan kan ngai deuh a mahse han pawl a mihring anga Han tih em tur hi chuanin a awm theih dawn a mawn te hi ka ti vel mai mai thin a, ka ngaithla. E pu enga kawm te leh i kawm te hi ka ngaithla thin alawm a. A ni tak chu. A nih leh Suzuki-a emaw ramsa dang chungah Naupang a lo chuang, nula a lo chuang tih ang an sawi te ka hre leh zauh thin a, heng te hi enge i ngaihdan thil awm thei a ni ngem? Ka hre lo le, min an hmuh tlat chuanin. Umm. Kha Mizo pahuaisen Thangreh lo a te ho, Lalhlei a te ho zawk nge ni pawhin Thangreh lo a te niin ka hria. Sazuk kara naupang chuang an hmu an thian ho in ah kah a tum a pakhatin mahse e kha hetiang hi upa in kah an duh ngai lo ve a thiang lo ang entia an kap ta lo a ni tih ang deuh khan an sawi a maw a mak khawp mai heng te hi. Thil awm thil awm ve thei a ni dawn a niang chu. Aw ah ramhuai hnathawh nih kha chuan thil hi theih loh hi awm vak bik lo va. Mak deuh deuh hian an inlar ve te pawh aniang a. A nih sa i han kah chuan a eng lai nge kah fuh nan a i duh deuh ber tin a mu ah eng mu nge mupui nge LG nge SG nge tih ang deuh khan i duh ber tih te kha hriat ava chak awm ve. SG hi ka hmang deuh ber SG hi Muku a nia. SG hi chu a tha ka tia. LG hi chu muruk hi ania a darh duh deuh a maw? Na tawk pangaiah pawh hianin a darh duh deuh a. SG hi chu a hlawm deuh hian a kal thui thei ang reng a. Sanghal kah nan ngat phei hi chuanin SG hlir hi ka hmang. Aw. An dar a dar Dar leh a zak dawh hi ka tum deuh ber a nia. Tin, hei a bawk zana a bu tlan han ena min rawn en te chu an lu hi a lo langsar deuh a, an chal tak khi ka kap thin an chalah hianin an mit leh an mit inkarah hian. Thluak va thuah fai thak thin ka kap thin. Aw eh a nih chu. Ni a ma an sa kan awm dan a zir a sarun kal dan a zir khan kah rem dan kha a inang lo thei dawn a kah duh na pawh kha ni mahsela a rem miau lo chuan kah duhna leh kah duhna dang a tha lai dang kha zawn kha ngaiin ka ring a. Hei sakap hliam kap thelh te sakap hliam tam tak hi hei kan naute kan han hrui hruai deuh hlek te pawh hi kan ka zilhna tam ber hi chu sakhi te sanghal te in va kah hianin sanghal in kap mai a sakhi te in kap mai thin a a dar kap rawh u a lu emaw a zak emaw kap rawh u sanghal in va kap ringawt a sa in hliam tam lutuk hi ka ti thin a. Khatianga pawng san va nia va pawng kah ringawt tum bik nei lo kap ho hian san hliam ngei ngei ni tlangpui a. Umm. Mahnia ka kawm pakhat khan a pumpui lian laia a ril vel va khawih che tura kah kha duh tlat mai a. E, khatiang kha chu an tlan thui. Aw, an tlan thui khan ka ring a, thi tho mahse la an nat chhung a rei a, tin chhui hrep a ngai ang a. A thi chuan thi mahse an tlan thui khatiang an dul vel a kah chu. Aw a ni ka ring. Man lo tam tak an nei ang chutiang ang chu. Aw sanghal bikah khan i kah len ber sum engzat nge? Ka sum sarih leh ka zung za bawk khi a ni ber mai. Eh Chumi ka kah tum chuanin pathum hi kan nia. A mak ve ang reng a, kan sawi mai mai ang a. Thlamah, thlam pangaiah khanin ka thiante pahnih kha an tah hian lo awm ula, lo mu mai rawh u. Chutah sawn buk te a sa bawk a, ka va kal nge ka ti a. Buh lak Buh tlem kha a lo la tawh a, buara phelh hianin a lo khuh a. Buara hi ruah sur chep chep a, vai hmite tam si ka in lu khup a. Ka lo muhil sek a ni maithei chu chuanin putar pakhat hi lo kal tho rawh kha min rawn ti a. Chuan kan tho hlawl mai a, mahsengin Ka tho hlawlh kha ka thu chuang lo a, ka tho ang khan ka inhria. Ka hmai ka lo la inkhuh vek se Bora khan. Kan harh kha chiang em em khan ka harh ta e, sangha la chhuak tawh ni dawn hi ka tia. Chuan buk te atang chuanin bag te atang chuanin ka chho a, ka chhak lawkah chuan a lo ei mial mial mai a. Chu chu kan kap ta a mit Chau kha ka va hmu thei sia. A ve lampangah tak mai khan a mu SG mu kha a hlawm khan an lut thei a. Chu chu kan zo lo. A chhung chau kha kan nia. In lama mite kan pun angem kan tih khan a pun a ngai lo ang kan zo tho ang khan ti. A nih chuanin kan kan chan mai aniang chu kan ti a. Khuan khuan var fel khan kan chan ta. Bawm rang pawh chu kan lo tah thiam mang hlawm si lo a. Ka thiam a ti ber khanin a lo thiam chiang kuang si lo ti khan bawm rang kan tah. Enge a ni hei bel phuar hi kan hik a, bel phuar hrui hianin Phur kha kan tum ta lawm le. Kan han kal dawn thin a, kan kal thei reng reng lo ma a rit kha kan ti tlang a, kan pen thei reng reng lo min pate anga tah kha kan nia phur rem lo bawk sia. Tihianin lo zinga buh phur tur lo kal kan chhungte khanin. Chhawk ta chu chu pathum chuan kan zo lo chiang khawp mai. Kan kalpui thei lo ni deuh ber mai. Hei a sum zawng hian sa hi kan tia vawk kan vulh te hi chu in chi zawng hian kan ti ta. Tuna i han kah sum sarih leh zungza bawk i ti a mi kha zungza beng. Khatiang kha vawk anga han ngai tai la in chi zawng in teh tai la. Sawmnga vel bawr an ni mai awm ang ka ti tun hnu ka ngaih. Anih chuan a sa pawh tam viau tur chu ni in ka hria. Tam e. Chu chu vawk nen khan in chi se in zat ta sela an rih zawng a in ang tlang vel nge nia nga sanghal lam te an sa muk anga an rit zawk ang le. An thau hi chuanin an rit ve mai a. Quintal hnuih dawn thaw hian awm thei mai awm ang aw ka ti. E, chu sanghal ah chuan maw? Aw. Aw, ka ring asin. Dung ringawt pawh vawk aia thui an nia. Lam zo mang lo te khi an lo nia sanghal te chu. Kha kha han rah chet pawn phone lur lur thei khawp a bawp a han pawh pawh hian pawh sawn a kan pawt che luai a kan kan hnuk sawn zo mang lo ania tih ang kha nia a tam ve viau ang kg pawn ti ta ila. Aw a ni chu nghal rul kan tih hi a sum in tiat ah a sa tam angem an sei deuh avang hian sa tam deuh turah kan ngai ngawt a. Tam deuh ang, a thau ve tho, sum sarih bawr vel te chu tam lo thei lo, a dung a sei bawk sia. Aw, a ni ta. A ni le, i saka ah eng sa hi nge fing beih har i tih ber? Ka hre lo le, ngal mal hi chu an fing khawp mai a, mahse Thing leh rah te kan thang te kan dawh deuh zel avangin leiah hi chuanin ah tihfuh chuan har deuh hlek an rim chian e chak em a. Leiah hi chuanin hetia thlam atanga kan zuk pel a, a lo ei kan han pel pawh hian a tep rin lai tak a tep chawk chawk An tep ri hi ring ang reng a zan reh ah chuanin a tep ri chawk chawk lai hian mi thawm hian hre har deuh ve a. Chuti lai chuanin hmanhmawh deuhin kan han kal a, an an reh leh deuh vang vang a, an ti leh hian an kah hi chuan nuam deuh hlek. Aw. A ni tak chu. A ni leh Sih i chang thin em? Sih hi ka, sih pawh hi a awm lo lengpui velah hi chuan sih ka chang lo. E, hei sih chang ho hian mi thenkhat hian sih hi huai nei dawn hian an sawi fo mai a. A thawm te pawh hi mak deuh deuh hi an hre fo mai a. Hemi chungchang hian a i chan chang thin la chu enge i ngaihdan han zawh che kan tum a. Mahse i chan thin si lo a, chan tur pawh awm si lo chuan ngaihdan kha Neih thiam a harin ka ring a, i tan pawh. Thawm, thawm hi chu ram chhuak ho hetia zan khaw tai rek rek a khawsa ho hi kan ni bawk a, thawm hi chu kan hria. Vawikhat pawh kan pu te leilet dial dawk kan tia leilet bulah hian tlang ram kha kan nei a, chumi chu a lo chhuak nasa mai a. Theipui theipui awn ah hian thutna rem em em mai hi a awm a. Chu chu ka chan chung chuanin vauah hianin an rawn zai a ni. Engvang hian sak phei chu ka hre lo music nen hian mawi deuh mai hianin a rawn ri a ti khanin e zanin chu ka kap dawn lo a nih hi i vengtu an tha em mai ka ti a. Hei ka hawng thla ta thlam a. Leilettu Gorkhali inti Mizo deuh mai hi a awm a. Leilettu khanin khawi ngati ngei lo hawn keimah han kal ang kap bang a ti a ka han chho ve a. A awmna te kha ka hrilh a. Han kal a lo hawng leh lo haw tha leh vat a chu chuanin ngati ngei lo va haw leh hma ve ka ti a. He duh lo va va bamboo hi eisa eisa karta he tia. Mau heti hian an khawng a te a rawn ti a. A rawn tlan chhe haw deuh ti ti mai a. Chu chuanin chu chu a mak ve na chu hetah lui hnarah leilet ah hianin kan thianpa pakhatin leilet a sanghal chhuak kha a chang ve a. Chu chuanin Zingah lo leng phei a, nizanah sai chang em mi a ti a, aw chang e ka ti a, kei pawh ka chang a, mahse ka lo zuk mu thlu sek aniang, hawng rawh, tho la haw rawh, min kap kah kan phal lo, i thianpa pawn Kan phal loh avangin, kan duh lai a nih avangin a kah kan phal lo a, thawm kan nei a, hawng tawh a, nang pawh hawng rawh min ti a tia. KM thum vel, kan inkar chu KM thum vel a nia, Vuidungah. Chuanin zingah lo kal a, i chang em mi sa min ti a, aw chang e ka ti a, a. Ka ka kah lo tur aniang veng tuan tha a thawm an nei nasa em mai a ka ti a. A nui ta har har a nih khan. A nui ka ka kha e kei pawh chutiang chiah chuan lawm i thianpa pawn min chang a kah kan phal lo kan duh lai ania hawng rawh i kap chuang lovang min ti a ka hawn san daih a a rawn ti a. Chu chu a mak ang reng khawp in ka hria. A mak hle mai a. Chu. Mahse, a hnu lawkah chuanin a tuk leh a tuk a zan hnih leh naah chuanin ka kap tho a maw? Chu chuan engmah thawm ka hre leh tawh si lo. Sum ruk ka sum ruk leh sum sarih tling lo deuh hlek a. Aw. A va mak keu chu lai vel in han hriat dan vel chu a. Nangin chu zai music nena zai a music tum te nen lam a thil tih kha i hria. Vai pa Gorkhali pa i han i tih khan han hre bawk a. He laia pakhatin helai in thil tawn kha a a lo tawng ve leh tho bawk sia kha tiang hawi kha. Tawng ve leh chiah mai si kha mak a mak na nia. Ani hriat phei kha chuan nangmah tawn te kha kha a lo sawi leh nghal a. Thawm kan neih a chuti kha tih tih te kha. Heng hi a mak ka ti a, thil eng emaw tak zawng a awm chu awm a ni. E vawi khat pawh ralkapah buh thar rang englo kawng lawng thar rang hi a ching a chu chu sanghal in an tlan a kan chang a. Sikawta kha si ram vah hrat deuh mai hi nia. Thlam ah khan kan bawk kan hawi thla thlap a nam thlak thlam thlang lawk hi a a bu ban hmun kha nia. Chu chu sangha khan lo kal ta an ngek rawng a in nawr ngek rawng rawng mai ti khan. E chu an lo chhuak chho lai an rawn thleng dawn zuk chhuk thla vat rawh kha min tia. Nam thlak atang khanin min lo thlir a. Tum pawh chu ka zuk awm a. Inhnai te kha kan ni tho a. Chuan vau bul lawk lawk ah khanin an lo kal a ti khanin. Rawtuai te kha an nawr thlu bawi bawi mai a hei September thla tan tir lampang hi a nia. Bu thar rang kha thar tawh sia chu chuan zan khua maiin khaw en thleng thak khan ka chang a ti khanin kah tur reng reng kha awm lo a, a hnu kha kan han zawng a. Khaw en hnu chuanin a va mak ve mawle kan ti thaw lai a chhuak tawh tikhan kan han hre thin kha nia. Mahse a hnu thar pakhat mah kha a awm lo. An innawr ngek rawng rawng thin a chang khan nawr a, an fawk dawt dawt a nia. Khatiang te kha chu awm hi chu a awm ve a ni in ka hria. A va vak tam na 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 hi chuan eng eng emaw hi chu kan tawng ve leh nawi thin. Mahse mi tina thei chi hi an ni lo hrim hrim a le hlauh enah hian kan en lo a. Ni e. A nih leh chutiang deuh chi mak tih deuh hriat thiam hleih theih si lo te i tawng em? Mak tih deuh chi pakhat chu chu kan thenawm pa kap tam deuh. Aw. Ka ti Pu Chaw chhunga te nau chu. Sipai kem a awm avang khan kan hawng kan hawng kan hawng tlang lo mai sipai gate an lo deuh chiang a. Helaiah chhuak ve tak ten Thu huan a siam dawn a, buh ching bawk sia chu chu a tlan vein an sawi a, i kal mai u kan tia. Inrin inrin ni zan hi a nia. Chu chuanin chu kan thenawm pa chuan a va chang a va chang ta. Mahse engin a lo haw leh ta mai a, rei vak lo ah khan darkar hnih khat hnuah khanin Ngati lo hawn mai kan ti a, kai ka silai mu ka che tlawlh tir a, a tlawlh ka che tir a tlawlh zo vek mai a, panga ngawt ka che tlawlh tir a, silai mu ka nei tawh si lo a, double SCG kan tia hetiang ang mu 12 awm SCG double SCG kan ti mai hei chauh hi ka nei tawh a tia. A munga khan a rawn cheh tlawlh tir vek a chungte chu a rawn phawrh a kan en ang tikhan. Ani chuan mut a chhuak si lo a, chuang si lo ka va ngaithla ve mai mai teh ang ka ti a. Chuan mu khat chu ka keng ta. Kang trek luang hi ka zawh phei a, ka ngaithla vang vang a. A lo ei chawp chawp mai a. Chu chu ka kap thu ta. Chumi a thawm hriat a lo hawnna chhan chu vauah khan chherawp mau khan khawng nasa lutuk a ti. Ve khai ka kap dawn lo niang veng tuan tha em mai ka tia ka rawn hawn sawn daih. Vau an khawng ri tluar tluar mual sanghal. Ka silai mu zawng zawng ka ti chhe zo tawh a tia. Mahse engin ka sa tur a ni lo niang a tia. Kei khanin awlsam te khan minute 10 chhung vel lek khan chu a lo lut a, ka va chhuak ve mai khan ka va kap ta mai a. A chalah hian ka va kap a. Chu chu a hniak pawh a phawi lo. Khanin i kap thu em, i kap fu em an rawn ti a. A fu leh fu lo pawh ka hre lo, a fu chuan ka ring a mahse a thawm ka hre lo reng reng, a tlan chhia pawh ka hre lo a, engmah ka hre zui lo. Silai mu a awm tawh miah lo ami ka tia, siam chawp sava kahna tur chauh kan nei tawh. Tia rawn keng tho teu lo ka rui fiang u ka tia. Tichuanin kan zuk kal ta a bawk a bawk zawng hian lo la awm a, a mei hi a phut ngar ngar a, chu pawh chu 70 leh 2 a ni thau em em mai bawk a. Chu chu tiang ang chu thawm eng emaw hi chu ka thianpa hriat ang kha chu ka va hre ve ta lem lo va. Ani chu tikhan a silai rawn tih chhiat vek, mual rawn tih tlawlh vek avang khanin ka sa tur a ni lo aniang a tia rawn hawng kha ania. Khatiang kha chu kan tawng zeuh zeuh tlang vek ang ka ring ram vak chu. A nih chu a, chu a sa tur lo tan chuan tih ngaihna awm der lo a. I sa tur a nih miau avangin awlsam te in a ni kah theih loh i va kap leh si te pawh kha mak ve deuh a ni. A silai mu kha chhe ta vek a ni ang han ti dawn ila thil theih loh tluk a ni kha ang kha chu. Nia. A mak ve khawp mai a. Khawl thun Eli England siam hi kan hman deuh ber a nia ngal mal chan hi chuanin silai mu tha. A nih leh savawm lam te hi i bei nual em? Savawm hi chu ka mi sa lo ka sa tur an lo niang. Aw. Ka kap thei lo. Vawikhat pawh ka ka hngal rual chhui hi kawr kamah hianin a ri thuai hi ka hria kan kan hawi chho kha savawm hianin eng nge ni bul. Bul hi a lo tlan a. Kawr atang kha chuan kah kha rem lo deuh bawk avangin ka chho ang a. A irah tak kan kap tiang ka ti a. Chu chu a beng nge ni a mit nge ni chak pawh ka hre lo ka bawk vak tho ti khanin kan kap dawn kan tin vang vang kha. Mahse a che sawn leh vang khan ka kap leh ta ka hmet ta lo va. A hmui hi a lu hi a then vut vut a, a kal phei kha a thing pang kha rawn zut thla ta puat mai a. A rang em em tawh mai rawn chhuk kha chu. Ka tlan tha bul bul deuh thaw kha tlawh chhan khanin hmun leh hmunah khan hlam a inchung aia hniam mah turah hianin a la bet tui lai kha a dar leh dar inkar an kah kha ka tum a, ka silai tawlh ta a. Chu chu a mu dang kan thun leh dawn khanin a zuang thla nghal a tlan ta. Ka ai lo aniang vawikhat pawh Ka vaimim tlan ka chang a, khua thim dawn chu chuan rifle kan ramhnuai mi ho hian silai hi rifle hi min kawl tir a panga lai hi chu chuan ka chang e ka tia. Kawr kawr dung zawl kawr zawl pheiah hianin vaimim kha dung chen chen kha a nia. Tah chuanin lei thil hei tlak lei kan tih ang hi sawntlung ang hian a ding thiang pahnih hi a awm a. Tah chuan ka ka lawn chho a, inchung chen zet hi a nia. Ka thutna tur kha a chhip zawl kha ka tlawh rem deuh a, ka ke kha chhan tur te kha ka tlawh khuar a. A pakhat zawk pawh chu zuan kai phak lek hian a ding thiang khan a awm a. Tah chuanin kan thu rem hman chiah tih khanin a rawn chhuak phei ta mai a. Chuan ka lo tin a, ka kiu kha ka khup chungah hian ka nghat a. Dawnfawh hi a ei an chu a ei tur kha a ti ri pup a. A bawk ta ti khanin. A lian hi ka ti khawp mai a, rawn bum phei muk muk mai a. Chuan an dawnfawh ei an tho leh kha ka khup ka kiu ka khup chunga ka nghat kha ka ti pial a, ka eng ta mai ka hmet ka light kha ka hmet eng ta mai sia ding ta mai sia tikhanin chu chuan kan kap thuai a, a rawn thlen hma khanin Vawi khat ka kap leh a, ka bula rawn thlen ka awm lohna zawk pawngah khanin a rawn inham kai a, chu chu hmun leh hmunah a darah hian hmun leh hmunah ka va kap a, chuan a tla thla a thi kha chik tuar mai tikhan Va a vau lut tur kha a tlan phei kha ka kap a vawi li. Thleng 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 ang khan ka ni deuh ber ka kah dan kha chu. Chuan chu chu kan kan hmu miah lo kan chhui a, a thi kha a tirah chuanin a chik hian a chik a nia mahse engin Pu Samuel-a'n ramhuai kap te min tih pha kan chhui kan chhui a, thlamah kan lawn kai chho a, lawng thing lian deuh hi kan va thleng a, kan chhui thleng a. A hnu kha kan hmu ta reng reng lo mai tikhan. Lawng thingah hian a lawn ti dawn la, lawng thingah engmah hnawk a awm bawk si lo va. Kan tia kan beidawng a kan hawn san ta. Pu Samuel-a'n ramhuai kap a tih khan a thang leh nghal, ramhuai ka kap lo, savawm ka kap khan sia. Ni lo khan a than ta vek a lo. A than dan chu pui sawt hle mai a. Chuvangin savawm hi chu ka ai kaih lo a nih dawn hi ka ti. Tin, heng khawthla ho te hmun dang ang hian savawm hi a tam ve vak lo a heng laiah hian chuan. Aw. A ni maithei. Khawchhak lam thing chang tamna ramah te hian a tam deuh awm ang e aw ka ti a. Ka thiante chuan an kap zeuh zeuh a mahse a sa hi a thau pawn ka ei thei lo ka ka ti thei tlat lo mai mak tak tak. Sa hi ka ei thei lo. Aw. Ka luak a chhuak tlat mai mak tak tak. A ni chu a. Savawm thau chu satui pawl takah an sawi ve tlat a ni thenkhat chuan. A sa tak sawiin an sawi mawle a kap thlang ho hi chuan le. Sa bei tak takin an an bei ve. A then chuan a sahel ei hi chun lo thang deuh nge nge chun tia. Mahse ka sawi ang khan a thau chu tui tak a ni an ti ve bawk a. Keite ka kap a chu chu a tui khawp mai. E, engtin nge an kah le? Zawng ral kan ti dawn keite zel ve thing theng hi nia. Aw. Ram ar ka kap, ram ar kawkawda kha ka veh phei a. Ka kap ta, a tla ka va chhar tur kha kawng ruh hlui bawng kawng tumah hian a thu vang mai a. Ui chal tiat vel hi ania. Min hlau lo reng reng mai tikhan a hawi pawh kha a hawi sawn lo reng reng a. Nge maw thing bul nge maw in a thim deuh thet thet tawh bawk sia. Thing bul nge maw nia ka tia a beng kha awm khan ka va hmu thei bawk sia. A beng kha ti che in ka va hmu ta. Kan kap a a dar a awm khatia thu vang kha nia. A dar sir lampang deuh hlek hian ka kap a. Chu chu a tukah kan va bei a. Ui kha kan hruai ui pathum an va lut nghal mai Deepika khan a lo bawh mai a, an ṭe nasa mai an lut ngam tawh lo reng reng a chu chuan mahse engin engemaw ti ti khan khatia uiin an chhain chhaih tak ah kha chuanin kah thei tur khan a awm a kan kap thlu ta. Chumi sa chu rin aiin a thang vak lo a thau tha bawk a maw? Kei ka ei lem lo a, kei chuan ka thiante kha chuan a sa khan chan a. Ka ei a sa tui a thang lo reng reng an ti mai. A nih chu a, a va mak ve. Ngaih mai danah chuan sa tui lo ti deuh chet chuat lam hi nih kan ring ngawt a, thang ve tak si. Thau khawp mai, ui chal tia zet hi ania. Aw. Chungte chuan Ui chal te chu hneh viau si ang maw? E, hneh an hlau lutuk hlauh pawh. Aw. An ṭe thawt mai rawn bawh chuanin. Umm. An ṭuan hi a rang em mai a, sakei lam chi ho reng reng mai hi. A nih leh. Mihring hian hlau lo tlat mai, ngeng tlat mai a. Umm. A kap, a kap, sakah nuam tak chuan an kap duh tan chuan hmu remchang tan chuan. Aw. Mizo hian keite lam chi kan sawi hrang ve thliah kawl kei tih ang chi te keite kawl kei Kei sen te. Kei sen aw kei chhel an ti mai kha tiang kham hrik tih te kel ral eng eng emaw hi kan han ti ve nual a heng hi engtin nge a danglam dan hret hret hi an sawi dan hi i hria em? An pial dan hi chu a inang lo deuh vek a niang ka ring. Aw. A tial bial deuh a awm a, a tial sawl deuh a tial thla hi a awm a. Aw. Han en thuak chuan a in ang deuh mai chuan a hriat ve engem? Nge a han en mai pawhin a hriat hran ve viau? An zia hi chu a dang deuh vek a ni heng ho hi chu. E. A ni. Heng keite hrang hrang an sawi te hi. Zawng ral kan tih ang hi chu a beng hi a bial ve lo deuh a, sawl chho pet a. Aw. Aw, a nih tak chu. An pian chu a sakei lam hawi chu a ni tih hi hriat vek vek mai. An zia tak zawk hian a danglam dan a hi. A thlalak awm se hmuh hi ka chak thin khawp mai a, keite ho zia ho hi. Sap ho ina an sawi hran ang. Chita an tih te, Puma an han tih ang chi te hi anni chuan A zia ang te hian te an rawn ti lang thin a, chiang takin a hriat theih. Mizo ina kan han thliar hran ve ho a hi an zia rang chiang taka hmuh tur awm hlawm se ka ti thin khawp mai a.